zalen na lam tluang then som na ziak tu arviel remruat fela zatona po tong bor chung chon ron lutin kan van nei ni zong ani ngat mai aron ti ve bora an ha te dam ta ka chuan sanghal pu tur chuan an che ngala an panian pu zo meu chuan zan rei lamani toa an sanghal sa ur ngai nen chumi zan zet zong amut pon mu man meu lawani ma se poyan ti lawa midang pon ngai chuang lo an pani chuan an hlim tokin anin du tok ve viau mai an mun na churei lo viau ma se kol en rual chuan an thodun lea sang bera chuan ei rel molin zato nai ro chuan bom rang tu hnanga la thunga tuk chuan ai kham chuan an sanghal re po phur mai thei tur chuan an pei felta vai bel ten zule wangin muang chang chuan kholaman panta kot chuan thlen chuan beliang mun hun vel chau alani kot chuan chon no pang engemaw zat hi lo in fiam nakin an pasal tha ten mu chuan an ron tlan khom traka zatona te thian dun po tong tam lo viau ma se no pang an lo min an chon chai pe viau maya no pang ho po hian an nel ang reng khop mai rei moi tok no pang ho ne nan rik lai nu chuan kholam pan zain rela zatona chuan unau pa hei kan hlotling viau maya hlado cham lawa kholu ngot zong amoi lawange mi te kang chu pha hau lo ma se in cham ve hrimang miang an ti chuan sang bera chuan nia hote a hian kan hming che theya ngoi renga lu ngot ai chuan hlado cham chu thae nang an cham ro tin hlado cham tur chuan an nora zatona chuan ika lian zoka nangin le tina silai chu tung mak maya sang bera chuan chu ti lamani lo ke ai chuan in me zoka lom ati po chuan chama tum miau lo wangin sang bera po a beidong ta deuh nge ni ton lulian izia te reu hi ka ho thin ngot mai tin sanghal hado cham tur chuan a in buat sai ta hladawan cham wang nu chuan asilai han met puak durin zatona po chuan alo chon ve vata ti chuan no pang rual nen kho chung lampan chuan an kalta dala zatona te thian dun chu an thil mu wang chuan an kalai chun ding chat mai angai nan thelo tak zeta achan po pasal tha kol ruma te kot kaile in chung vela chuan mi engemaw zat thin lo oma zatona te thian dun chu ngai that lo na chuan a man ngala an sapur lai nen chuan man mo taka in lam chu panin naupang an kalpui ti po hre chang to lo chuan an kal mok mai sang bera te thian dun mi puin an lo mu chuan an lo en thapa zatona te thian dun po sang bera te na chuan lu tlang ngalin an ding chat mai kol ruma lo mu chuan en dun ran maya pasal tha kol ruma la chuan ni var chung hian lo enin sang bera chuan kapa eng thil nge ni ta an ti vata taya in phur te kan hat fel phot mai ula chin chiang zokin kanin hril don nia ati ta ka chuan zatona te thian dun po an har ko mai an hlau thon luata an thil phur pon lo hre chang to lawani an sanghal sare phur te chung hatin kol ruma mut nalama chuan an pheita pasal tha kol ruma bulan thun nu chuan kol ruma chuan kha taya in va hlot lingom ve lo ti le balin sang bera chuan nia kapa hei kan van nei khop mai a ming chuan sanghal pahnih kanon ka pa enge thilom zia hi tinan zot lea kolruma chuan nui vur chung hian ka fim khur tok lo man ka hmu ni hi mo nang lai tur kan pu mai teng tin daya kakala karonal sa tur kalo en chiang lo chunin azik bu la lo nia karin aina lo no dewani ka chem vai tlang chuan kangal hi thuk lo te ka hliam alom le ngai that lo na tureng ma am lo ni hai inu hian mi turin min ti miau mai sia kamuta ni hi tin a che chual dan chu an soi thuaka sang beranu chuan
đó là mấy tệ ingal ru poi thel nual kha eng tieng em nghe moi chempo chui vai nat le a lo ti hlaka ko ru mala chuan ta enu thin la hi uar ma ni ni thum vel kan omanga kadam le mai don alom tina nu pui chu lo changa sang beranu la chuan ni thum le ka zong idam hau lawang le tin afa te saron phur ho chu a enta thang pui po lo om vein sang beranu chu lo pui vata mi pui po tu na chuan trin tran toin thenom hnai ti lo chu anom to lo ko ru ma chuan ta ya alom om hle mai tu na chuan in rin ngam ve tak ta e tin afa pa te chevel chu alo en dau dawa ni chu liam ve zelin ko ru ma po tiang len kot kai vela chuan a ve le pe to chuti line lalina chuan tual pui valu pa le tlangwal pathum te churon kain lalu pa chuan lalbura le au pa te hna chuan tu tengen ni alo soi me ka dalung khuan kai chan le buinan to dan te chu han soidap dapin an beidon to thu le an pasal tha te po che chuak tur mu maran nei to lo thu te liam an tor thu te an soi chara a soi thiam boka upa ho chuan an khongai khop mai lalpa lalbura chuan ani mo avan zialo em pui theina cheu kan nei ni chuan han soi ula thei top kan chuat lang chu mole damdap le thu nei o taxi chuan alo tia tual pui lalupa bok chuan lalpa keini lama tang chuan ti thei kan nei to lawani ara la tangin ipasal tha kol ru machin hi kan lo hreveya za po don lovin kan lalpa chuan meron tir to mai ni kan mang an na chu tu na chuan a thuk tak zeta ram chu ngama bar po kanom to lo daya kal ngam po kanom to lova in bul maya kanin thiar hi ni hot to mai kan lal chuan lo mana tan eng po phut sela kan nei zong ani chuan eng ma ui kan nei love tin an bei sei pasal tha kol ru mani ti le an mang an thu chu an soi non le chara chuta lalbura chuan a chal han dom wangin e khai tuna hian ka pasal tha chu in hliam tlat maya a poi hle mai in manga ang tak zet boxia eng poni se kan pasal tha te kan an ro nanga ti dan kong dang om mai theini zanin chun riak phot mai teu ati ta ka chuan tual pui lalupa le tlangwal te po an tho huai maya an bei sei ber pasal tha kol ru ma in hliamani tian an hriat le ta ka phei chuan an bei sei na chu a chaw rau khop mai ma se han ti lan chu rem si lo tual pui lalupa chuan e khai lalpa avamak le zelem nie kan manga ang tak zetani ti dan min ngai tu pui thei chuan alom om ngotang an ti le suama lalbura chuan tlang au pa chu kovin hei kan khual tha te hi an thlenin turan ko mula an local na hlasia cholte pon du nge an ti chuan tlang au po chevatin lalbura chuan tualpui lalupa khara hna chuan engponi se zanin lama chin ngai changin lo chuang kai leula ati dan kong kan dam don nia an ti chuan tualpui khwal ho chu an chuak ta lal chuan aupa te hna chuan eng tiarawan nei chi nge moni don le kan pasal tha an bei se berla chu han che chuak chi zia zang ani si lo tin rilu buai mel zet chuan upa ho chun en kuala upa min chuan o han thian kharin lalpa rodnan tho chu pui mai tur ka shabik lawani ma se kan pasal tha hi tuna chuan tuala tei pe to nin ka ria ani hian ti dan konga hre mai lo mo engponi se iron chin ve phot mai tengu ati chuan than ti zong takalo nia lal chuan tlang au lo kir se kan pasal tha ko tur chuan kan tir le mai don nia ati mek lai chuan upazinga pakhat chuan keima ka zukalange tia tho phatin kol ru maten lampan chuan aliam ta
Reilo tia pasal tha kol ru ma po lalina chuan tiang ne na ron lang ve hlol maya lal chuan e khai kha kan pasal tha chu ilo thleng thei ni mo I tel lo chuan thu khir tak han keu hi kan thei meu lo ani tin thut na tur chu lo ko mu sot sota kol ru ma po lal kiang maya chuan thun mun remin lalpa eng thil nge ni ta keite lul lalin chuang kai turamin ko tak mai poi pangom ta em ni tinan en ha lal chuan nia itel lo chuan thuan rel mai dan hi kan hrelo thina ni tin tual pui lalupa le tlangwal mi khualan nei thu le an lo kal chan te chu an soidap dapa nangla han che chuak chi ni mol si lo an mang ang ve hle mai sia ati dan tali hria takin tin karon ko roi mai che ni tin kol ru man ko chan chu an soi le a pasal tha kol ru ma chuan ngoi wangin lalpa kal thei chu van tha em kain liam lai lo ni kher chu apoi ka ti khop mai eng po ni se kan pasal tha tela ramlaman tuan bo lai takania anti ve wanga chuta upa pakhat chuan ngoi te lalpa hetiang kan ni ta ka chuan kan pasal tha tuai tir zato na te thian dun hi kal mai se poidon em ni an chet vel dan an en hian an ngai tom lo tura ka ngai an ni airin tlak tur hi midang anom chuangin ka hrelo aron ti ta khau maya lalpo han hoi vutin ani khop mai an ni pahni hi an rin tlak tura chuan ka ngaya kan pasal thangai dan le rem ti na te po hi apoi moin ka ringe tin kol ru ma chu an mel zawa kol ru ma po chuan lo hrathiamin nia lalpa in bei se na chu ka hrathiama ma se khual han kai tur em chuan an ru la no deuh lo mo amai ro chu in ti dan kha tha ka ti e an ti chuan lalbura chuan ngoite fa te chu mu puitlin an harania nang ni ka pasal tharwal ti lawa chuan an ni tlukarin tur hi anom chuang lo ve a ati ve ta nge a pasal tha kol ru ma thei tak si lawa chuan zato na te thian dun kal tir mai chu than ti tlanga zato na te thian dun lo hril hre turin kol ru ma chu an ruat ngala ro re lan zo chuan kol ru ma po lalin chua sanin in lampan chuan in hol thale ta bau bawa tlai lama lo ni chuan zato na te thian dun ram chuak pon ron lang ve hlol mai kol ru ma chuan zato na hne na chuan taya local teu thil poi mo tak hril tur cheu ka nei nia tin leikalam chu pana ani pani po chuan thil poi mo tak aom ti hriain kol ru malam chun pan vata chuta pasal tha kol ru ma chuan an piang dur khup lam chu han thlir wangin e khai tuna chuan kan wang lai po liam ve ta chu ni nakina zong lungti leng tu la niang le tian phun sapin angai tuna chuan thil tam taka omani ti a hriata zato na te thian duna kiang mai thun mun rem te chu han enin hei tuna chuan ka wang lai te point min liam san ve me chu ni himo nakin loka chuan eng kim mai hian lungan na ti leng don ani tin an ram chuan a vel chu an zota ani pani po chuan thata ka lo changin zato na chuan ngoi te ka pa I wang lai la mang don chawlom le hei tu na poila chak tok viawa eng thil nge ni ta le tin an zota kol ru ma chuan a hmu du chan dik tak chu a soita tu na chuan lalle upa te poin an ring tok le to chewani midang bula soi kan ni lo boka kei po hian ka ring tok chewania tual pui khuwa po hian kalula in hlo cham ka ring lo nima sela phim khur taka che tur ti hi theihil ngai suang cheu lalin zanina lalina chuang kai turena bei sei chewania tin eng kim chu hrilta zatona te thian dun po an thu hriat chuan ati phur khop mai chuti rualin hupurna tam takan nei vea khuat lai ve zel taka chuan zatona chu in lampan chuan a hoa hazan re lai chuan anu hnena
lại lama pasal tha ko ru ma thil hril te chu an soi chonga thangpui po chuan uluk takalo ngai thlain a soi zo chuan taya ikal nge ngai ni chu pasal tha ko ru ma te hi kan tan chuan mi poimo tak an nia tuna chuan kan chung ko nei chun pon ni to pasal tha ko ru man ring tok che ni chuan arin ang nge omitum don nia eng poni se thei to va chowla phim khurang cheu tuna chuan ka nei chun le kain nga nai ni ti shereng don nia chan thei che ka ni lawania an ti zui dap dapa zatona po tuna chuan ko ru ma teina a thule wang towa ko ru ma chuan eng poni se taya lalina chuan an kai to kan lalte poin an lo be sei tong cheu lal le upa te nga ti rei zong amoi ngai lo ve zan thil te ni sia ka kai pui lo mai ang cheu thim thaman chu ai zong kala zuam chi lo ani e tin lalina kai tur chuan atia zatona te po tho phatin lalin chun pan dun ta nak naka lal tuala chuan dingin lalin chung lu chun hre dun kher mai pasal tha ko ru ma chun ngai vonga ko ru ma tel lovin lalin hi an la loi lu tlat lova an dem lem lawani lut ma saturanin non ve lai chuan lalnu churon chuak khlolin e khai kan pasal tha tela nireng cheu chuan lo lu ro tin in chunga lu tur chuan a soma zatona te panhi po an thohuai mai lalina lo mu chuan e khai kan pasal tha te chu in lo thleng ta mo eng poni sen mong khan hung phot mai teu tin thutna tur chu lo ko mua an mi khwal te po chu lo om toin zatona te thian dun la chu an zak bok nen hoi pon hoi chuak thangam meu lova lalin thutna ko mua chuan ngoi renga thu dunin lal chu ron ding ta ole hei zanina kan kal khom chan chu soinon le ngai to lo tura ka ngaya kan pasal tha te poin ko ru maka tangin in hreto tura ka ngaya tia tual pui mi khwal telam chuan hoin in mulen hria tang hian in local chan ber kan pasal tha chu ain hliam lai ni sinen in local chan te kan ngai tuin kudruang le hlo chaman ho tir ngot cheu kha kan hre deuh sia chu wangin kan pasal tha ko ru ma en kol seilen le a voucher te hian zui tamai cheu sela kan tia enge moi ngai dan le angai kher love in ti ni point kan pom thawania ani hi zatona nia ani hi sang berani hi tin an pasal tha tuai tir te chu tual pui palai te hne na chuan ain mel hriat tira eng poni se in ngai dan dan ani e tin thun mun chu rem le ta tual pui lalupa po chuan zatona te lo lu tir khan uluk le chik zet chuan alo zir chianga an mela chuan an lano pang hle ti hrema se an pianero van tlang chunglam ni in anin khai thi thar mai le an dar phar hlai hlap mai te an kong fek rat mai ba ka an mit menga tang chuan minara nan ni lo ti chu hre theya zatona phei chu a oma silai ka na wanga serkal mai te chuan alandan chu atipa hle hian a hria atlang walkal puitero chuan an melan mu khan eng vak an nin ring lova mase engma phei chu an soi chuak bik lo chuta tual pui upa churon ding chuakin ama sain lalpa nang le upa te chunga hian lom tu soi sen lo kan bani kan be sei bera thei lo nu mana kudrua ka kan horem ti lovin midang min ngai tua sakram sham hi kan lom tak zetani tin in pasal tha ko ru man hena po lom thu kan soi ngal ni te se nie kan tan chuan he sapui hi ti ngai na om lo chu ni to mai sia be se pan manin om tak zet mai heng kan pasal tha te pani hian kan har san na hi min sut kian sak nge po karinga kan soita kan khan eng po in phu ta piang kan nei zong ani phot chuan kan ui lo ania kan pasal tha ten reman ti chuan naktu ka hian chuang ngal mai kan du dewa muang chang lova kan kal ngatani point kara zan khatal chu kan ria ngai dona arang lama khuwa thlen kan du ni an ti chuan lalbura chuan
chu zong kan pasal tha te thu ni lom tu soina ti vel kha angai lo ania kan lu sei pui ten har san nain to ka lo pui cheu kha kan ti turani engma be sei kan nei ran lo ve ti nu pa chu an chang dap dapa chu ti lai chuan zato na chun hoi kualin tapkila lalfanu dar thang pui a u nau te ne na lo thu khom thrap mai le a cheve lo en kar tu nen chuan an mi tain tong chata a trek chok hian in hreng he a han en non le chu du viau ma se a huai sen na chuan a tlin to lo chuat lam chu bi tangar ngar maya lalfanu la ni se a lo lai cheve na samaya khatia zatona ron hoi chuak an mi tain tong chia kha engtina ma hian omin a che chu buai tak zet mai zatona in ngai tu mu lutuk chuan lalpa biak na po chu alo hrelo ni turani sang beran ang ngok zau ta ka chuan ron har chuakin a phuzuk maya chuta lal chuan nui var chung hian e khai kan pasal tha chu I hu phur deuem ni ingai tu mu kom hle maya han tin zatona soi tu hrelo chu anui suk ringot maya sang bera chuan a lalpa har sat na om lo tura ka ngai a lo ti chuan lal chuan alo momani chu engponi se leng run kai te point du ka ringa nak tuk thonai khamain chuak mai don nia tin an ro rel chun bil fela lena tu shelem lo ma se anni pani po chuan lalin chun chua san ta in chuan tangin an thoman thepak to lowang tia chuan sang bera chuan ekhai kan lal fanulaka chuan ilai cheder mai ni mo kan lal biak na po shelo mak khopi ni oma tia an fiam zui zat mai zong sang bera chuan eng kim alom hu tia ria zatona chuan ngoi mai te midang hna te kan ni lo soengeo mei thai fa mai kan ni hi lalpoi soi theina nia lalpoi kan soi ni vai chuan khuwa tang hen min chuak vate monianga ani lo pon thi na hial kan chunga thleng theinia kanin kara engma omlo ti riang che thu tak zet chuan an tia sang bera chuan khoya ma chu lo tura ngayang zolbu kan pan don nge ama saberatan lengirun kan kai ve don anti chuan zatona chuan lengirun kaya thuam zanei lo le tangkai lo ngai thak treu ai chuan zolbu ka upaho ti ngai thak hian mason na tur tam takom zo kani engponi se zanin chu zolbu kai le phot zok mayang anti chuan sang bera po chuan nia iti dan le tin mundanga leng to lo chuan zolbu chun panta zolbu kan thena an lu ma che chuan an hnunglama tang hian ekhai kan pasal tha te chu ka zolbu gin kai ve don chawni mo zanin chu nang ni le ni lo anga in watlai ve valupa khara chuan lo ti hlutin sang bera te chu an hoi rual thot mai sang bera chuan ekhai kan valupa la nireng chuan nia hei zanin chu thildang kan ti koi masa nang po chu iwakai harom ve an ti let ve a an khuain tual pui khual an nei le an nei chan tlang pui chu an lo hretawa an bei selen local chan ber pasal tha kol rumain hliam lai takani nen tu takkal ti rangmo tian in rin siak lai nia chuta valupa khara chuan thu poimo takaniang mo tian zole taka chuan sang bera chuan an valupa bulani boka apoilo tura ngaya nia khual kan nei thu ka chu I hreto tura ka ngaya kapa kal theilo taka chuan lo chama ho tir le ngot aya keini thian dun hi kal turin min tia lalin lama kanan chuang kai ma salom le tin zolbu kan kai har chan chu an soya valupa khara chuan ani tak mo remin ti chuan in hnung zui ve ka dunia chung pui nu tur te po kamomo ve to lom le ran ngau zon pa te po rem chang viu tura ka ngai nui vur chung chuan alo ti le a sang bera chuan nia keini lama chuan rem lo na om lova
mà se kan la le upa te thu thuom kan nia local vero kan tingot theilo ani I local le kal lo chu kan la le upa te thu ni te se a lo ti ve char lai chuan valupa khara chuan nangnin remin ti chuan har sat na om lo tura ka ngai khoi nge lalina chuan ka han chuang kai nge min lo kai san phot mai teu tia in her vutin lalin lam chu pan tanul nula sang bera chuan local chu tumru ve hle mai mo kan valupa lo tel chuan kan zom ve dewang chua ti balpa chuan zolbuk bo bel chu an bo liam ta atu kholo vara tuk chuan te nei kham chuan sang berale zatona po kol ruma te na chuan an oma kol ruma chuan phim khur taka chetur chuan lo fui malin engponi se kaltoro in tlai li tukange tin kaltur chuan an in tin tua zatona chuan anu thangpui hne na chuan kanu milongai tu reng su phim khur takin kan che dona kan lo hole watang engponi se lo in enkol thang che tin lalin lam chu an pan ta tuna chuan dalung khatlang point zatona te thian duanin tual puilam an pan tur chu an lo hravek towa putar then khat chuan du sakna te lo hlan molin lalin an thlen chuan valupa khara po alo omwang towa chuta lal chuan kan pasal tha te pon lo thleng tai tia zatona te chuan enin kan khomel landan tura hian in poimo tak zetani in che daneng kim kan lo ngai changa nge in theito in chua don nia chan cheu ka du lo ti kha hrengreng cheu himdam takin in lo kir le turani tin zatona te pathum chu an fui dapa chuta tual puilal upa chuan lalbura chuan enin lalpa remiti chuan kalkan siam mai nge aron ti taka chuan lalbura chuan nia kaltoro in chu harlutuk chuan in kalthui man lovange tia lalin chu chu sanin tual puilam pan chuan an kalta thama tual pui upa po akumala upalem lo boka midang rual po ala pol thei zar khop mai choma tha zet an kal nu chuan athen pon thleng thui to viau renga korte kam mun remlaya chuan chote fakin choma tha zet an kal ho ta ka chuan anin nel to viau maya zato nero chu ala tong meu lawani an biak bak chu ngoi reng hian a kal bu ngut maya ama palian bok nen hrechiang lo tan chuan anel ommol lawani choten fa khama vaibel beng khadan zu zole nu chuan upakhara chuan muang chang kalkan siam le mai donem ni tia thosang sangin kalzain rel le ta kara zan khatan riele nu chuan tualpui kho thlir tlang atangin tualpui khuwa chu an thlir wanga an upa chuan kan wang khuwa zong lo wang khuwa ang mai ani ta tualai no pangin fiam thom po hriat turom lawani kan pasal tha te panhi kan chan towa kan pasal tha pakhat la chu thilawa ruangin alet reng maya he kan har san na hian min kian san wat kan bei se ni han ti charin zatona te pathum chu an ena tuna chuan phim khur taka kan che ta ngai tawang engtik lai point kanin tong thut theya anti chuan zatona chuan an kiang vel chuan ena sakei nu thar vak lo chu alo om nuala kalpa chuan he sakei hi in hliam tawng tiro anti chuan chulam reng an lo la soi lo ti upai na hriat chuan an lalte hna po khan an la soi mi lo maya he sapui zet hi zongin kan ngai tu na nen lam hian min ti buai tak zetani himo tian room hakin karpo voi tam kan kam towa voi khat chu aper ngei maya a thi pom hu turom nual mai chuta tak chuanania kan pasal tha te panhi po kan chan ni he sapui hi sairal kan tiang chi kha ni nge ni alian viau nin mitam hu tu te chuan an soya aliam chu kan tlang wale pasal tha ten ngalin thi sena farnem boka liam na hle turan ngaya
mà sẽ chú sapui chuan an bei sei hau lovin alo le chana kan pasal tha pakhat chu lo bitumin aring ru tliak rop khopin alo hap saka chu kan pasal tha chan tum chuan kan pasal tha pakhat tin zatona chuan en zawa inin rual vel ome sakei zuan lu na khana zuang lut ve ngot mai ni oma ani kha chu anuk chat ngal chi lo ma se a liam tu lovin amboral zui ve ta kan pasal tha te pani be nu khan ain sa seng ta ni chu tiang te kan ni ta rem ruma chuan sakei lam buai pui thei po kanom meu talawa khata tang khan kan buai chu azual ta ni he sapui hi afing tak zeta anu chui tei harin a chang chuan a hnu hi labo tu amang mai hian a top mak zel maya soidon chuan soitura tam ome engponi se kan lalka tangin chin chiang zok kan hretura ngayang anti chuan zatona polo bungat ngata ko chualung do chuan an ding chol wangin an upa soyang chia chuan naupang hlimnui thom po hriat turom lo tualaya chuan veiwa kanom meu lova alandana tang chuan an ralti hle ti po chiang ani ina tang chuan mei khu chu alo pheise chuan khorame moti mai turania chuta upakhara chuan muang changin kalkan siam le mai donem ni kan la le mi puite point kan chin an lo ngai changa mi lo ngal hel viau toin karinge ti pa chuan ma hruain kal chun siam le ta kho chu an lu chuan in tin mai tang hian an lo bi de ka anu pa melan mu chuan mi puite chu an tho veng huai ni hian a hriata an buina chu chin felina om ngei turan ngaya bei seina sang taknen chuan an lo thlir hlomani zatona te po laltu alan thlen chuan lu po dil boi lovin an upa chuan ma hruain lalin kongka chu an dai lut ngala lalpa kan lo ki re han ti lut langin lal le upa te rilu buai takalo om an palai te hlotling takin an lo ki rangem tiangai tu an lo seng me te chuan chutia khual pasal tha te nen an lo ki ran mu meu chuan an hlim ve hle tia hriata tual pui lalpa chu ron ding vatin khai kha in lo thleng ta mo avalo mom tak em engponi se an thu chol phot mai teu in chol te po hal tonge tlangau pa ka tha thum zu kha an hlang tharo le kan khual tha te hi an chol do mangai tin tlang au chu an tir zata tlang au pa po chu chevat vatin lalpa tha thum zu eng ku to mai chu sekia chu na ron thli chuaka chu chuan semdan danin valupa khara chuan an tem zau pa hian tual pui lalpa zu nge a tui hle maya hadam song thelom le alo ti luama an thu tha dam wang nu chuan lal chuan khaile kanupa khan an kalna chin ten soisela hriat po chak omolom le kan pasal tha te po hi tu tengen ni chia han soisela thange tian som chuan an upa poron dingin darlung khuan thlena lalle upa te hna an thu thlen dan te an lo don son dan te chu kim chang takin an soya ma se an be seiber pasal tha kol ruma theilo thu le chuti kara afapa te panni aron kal thu te chumi te chu pasal tha kol ruma ke bula seilian an ni thu te thleng chuan an soya chuta an ming chun soidan danin thun mun churem vele ta chumi nu chuan lal chu ron ding vele a tuna chuan thokata vengta kan pasal tha te chunga hian lom thu sei sen lo kan bani kan kho buaina chu atlang puin hriat to karinga ma se kim chang takain hriat a thain ka hria a sei deuh hlek dona do thei takin in lo ngai thadon nia he sapuin ma chon na tura hian in tan poimo na nei karinga tin sapui lo tlak tan dana tang chuan an soi chara chutianga an chin tlang puyan soi zo chuan lalbok chuan ache dan tur le apoimo om kha chu in kuta engkim om sela tlangwal hroi turin mamoni point kan tlangwal te po hian an zui thei chewania
zep thu cheng lo a khopum pui mai hi kan thawa min mana kan che hlei thei to meu lo chu ni e chu wang chuan in mi hriat thiam na po kan ngai don ni na lang tuna chuan kan ran vulte khoi ni point pasal tha kan nei to si lova anu chui tura pen chuak thei po kanom lo ani kan sapui ko laila hi angam patul tu ni na langa tuna chuan chome lama harsat na kan tok ta lo lama kal ngam kanom lova chulan kal tur tak nial po kanin mu zo lo chu ni e chung te wang chuan kan ron te po hian an tor pha ta viau chu ni e han ti dak dapin mun danga thlen phal lo chuan lalina thleng turina tia chuta valupa chuan a chet chuale chet vel dana kha chuan kan pasal tha te pahnih kuta hian om sela an chang rela sur ngai lo ve tin zatona te thian du na da san zia chu thiam takin an soya chuta zatona chuan engponi selalpa chinten ngai chang ve phot maila alo nai mai lo ani chuan khuaten var se dai vela anu bi tur te point kan la cha chuak tura ngai la tuna chuan aruam man na ran em po kan nei lo kan ton chom zela kan in siam re mai tura ka ngai midang chu lo tel ve ngai lo tura ngaiang tamwak po hi achang chuan che ta har samai maya kan pathum hian tok mai e tin aruam man na em an nei lo thu te chu an soi ve a chumi hnuwa thei to pan chua tur thuin athu soi chu a khar ta ole hemi thena tan chuan khati china khan kan lo du tok lenga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia